ngole tuna kan mu me khi nga lo dawr ania Seling le Saitual inkar kawng sira ti hian dawr an lo siama hi Mizo rinawmzia alanna ani ta hian thil a inziaka a man chu a hnuaia polythene a inziak en meiro ti te inziaka ti chuan hei ti hian thlai ra te heta hen teng tere te tumbu te nimbutui te ti hian an chhop top me kawng sira hian heta hian poisa bom awma heta hian an thil leina poisa khada mai tur ania ti hian anei tu te hian hnan thaw sana an lo lama te an huana te ni lengin an da engma abo ngai lo ani chu Mizo rinawmzia kan thatzia atakalan tir tu te po anianga kan ram sualna na satak inapung ve mek zela chuti lai chuan hetiangang mu turan lom te hi lom omaro pui tak zet zeta nei ang hi enge o kan han leyang ke ni po hianin tengterete thei te po hi oma mamo tur kan han enanga lei ve nge kan tum dawr ani